Vawiin ni 26 December kum 2014 tahan veng chak ruai theh tur kan ni a a kir theih a tih hian la au chiah lo a hei an au tep tawh a a kir theih chuanin kan kir bur bur dawn leh then chu awm an awm tawh a e tauh lai chhingi te saw puite mah pari te. Hetah bungbel an rawn nawr bawk a fatu ten sa an rawn suan bawk a hetah hei u dangah pawh eee khai tang nasa hee ah hian piang na pawl tla an um hian u ruala hi a u ruala tla awm hi peke khi hetah a awm a hetah hian sang te a awm a aw khati chiah kha a ni lang thei. Sangtea a kir thei a tep tawh a ni a kir thei a kha kan ngai pawimawh ber a tiraw a ngai te te kan la inghak khawm thup mai a zanin zanin tun hi ruai theh zawh ah falam ah kan kal ang ruai theh zawh ah. Lawk aw rei lo te. A kil thei e tih kha kan ngai pawimawh sia a kil thei e tih kan la ti hrih lo ui kha ti awm hlah la kha ti awm hlah la zia kha ti awm tim nasa lo pi lu pawr tla pa panin pawm. A duh lo duh lo lan chu kan la lo men chu ih a nasa lam a tla u sami hi khaw hmuak ai lah khan min ta theihnghilh daih u awmi ah sorry uma awmi hi group lam atang chuanin kan lawn kan la lo ta mai a nih hi hei ka nu. Ulalrema Ulalrema hei hmuh loh na rei u sawma a kil thei en ti tep tawh a ni hetah awm a awm i an ngaihawm lutuk e kum sawm te ka inhmu tawh lo a hetiang ka inhmu a a lawmawm.